Naktukah hian Aizawlah hian chho ka tum a, tisa lam tulna avangin Aizawlah khian titi leng vak hi ka hre tam em em mai a. Chaltlang nu pakhat chuan kumin March thla atang hian buai a intan dawn a ti a. Tichuan kan thenawm nu pakhat chuan YouTube ah ka en a, India leh China indo a hnai tawh a, Mizoram hi red zone a ni dawn a ti a, engtinge kan awm ang a ti a lungngai em em a, Khatla nu pahnih chuan Mizoramah hian hun khirh hun thim a lo thleng dawn a, chu chu zawlnei ten an lo sawi a, kan Bible pawhin a lo hrilh lawk a, tichuan mi reng reng hianin chhiatna lo thleng tur hi an hu phur a, khawpui chhung chhuahsan tur tih te a ri nasa em em a, tichuan thim lo thleng tur eh India leh China indona turah Mizoram hi a tuar nasa a tuar nasa ber tur kan ni a tiin ih thu a thang nasa a, kei pawh ka ring a an ti a, tichuan thi an tam dawn lutuk a, kan tuar nasa dawn lutuk a, Mizoram hmun thuma then hmun ni hi kan thi dawn a nih chuan a ngaihna awm dawn lo a, chuvangin Pastor Chhawna'n eh Zoram hrui khat buan ula ka thian kai ang che u a ti a, chuvangin eh thim hi a lo thlen lohna turin ih kan tawngtai a ngai ni ih tih te ka bengah a ri a, chu chu thim hun harsa hun khirh lo thleng tur hi eh Pathian hnenah a lo thlen lohna tura tawngtai a dil theih chi em mi ang tih hi zawhna kan zawt mai mai duh a, mimawl zawhna awm tak pawh a ni a. Tichuan nizanah pawh hun thim hun khirh lo thlen dan tur te kan ngaithla a, a thim rapthlak em em mai nizan kan thu phei kha chu a rum em em mai a, chaw rum tak meuh meuh a ni a, keini awm nem tan chuan hmachhawn ngaihna a awm lo a, Lalpa nen lo chuan. Tichuan Zoram mipui hian tunah hian kum dang ang em em hian kumina thil an sawi hi ka la hre ngai lo a, chuvangin kumin chu ih thim hi a hnai tak tak em mi? Enge kan hun tawng tur hi ih Pathian ropui nan tawi tawiin min hrilh thei em tih kha kan zawt duh a nih chu. Awle, kan Zoram hianin Pathian rorelna kan hmachhawn dawn tih hi chu a chiang a. Chumi ah chuan a hun thu ah chuan chumi khami atang chuan a intan dawn tih emaw, chumi hunah chuanin emaw chumi kumah chuan a thleng dawn tih anga a hun bituk hi Lalpa atanga chhuak a ni lo tih kha chhiat tur a ni. I Pathianin a hun chiah chiah hi tumah hrilh ngai lo a. Lal Isua mi thianghlim te lawr tura rawn kal chungchang thleng pawhin an ni leh dar kar chungchangah chuan tuman an hre lo ti tawp mai a ni, Pathian chauh lo chuan. Chuan Pathian chauh lo chuan a hriat lo chu a hriat Pathian chauh chuan a hria a nih chuanin keini lo inrinsiak chi ni lova i hun lo tuka chumi khami ah chuan a intan dawn emaw chu chu thleng dawn tia kha i tih loh tawp tur a ni a. Lal Isua lo kal lehna chungchangah pawh hian inrinsiaka dawng inti ve hi Sap ramangah te Korea ah te pawh an lo tam tawh a, a la dik lo fai vek. Tumah ring fu hian la awm lo a, chuvangin Lal Isua'n a zirtirte pawhin a a hun chungchang kha hriat an chak ve a ni. Tirhkohte thil tih bung khatin chhiar chuanin i Lalpa Israel-te hnena ram i pek tur chu tun hi mi? tiin an zawt a. Tah chuan Lal Isua chhanna hi kan tuna i zawhna chhanna pawh ni sela. A pain ama thu thua a hun ruat chu nang ni lo hriat tur a ni lo ve. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin Zoramah hian intikah nge China hawn rawn luang a, intikah nge thim thuah hnih Lalpana zawl nei te hmanga a puan lawka hi a thlen tan ang tih kha tuman kan hre lo. Hrianga inchhal chuan dawt a sawi. I tin a hun hi buaipui tur a ni lo va, buaipui ber tura chu ka inpe em tih hi a ni. Engchen nge hun kan neih kan hriat lohna tak hian inpuahchahna kawngah hian min ti hmanhmawh rawh se. Aw, nakin tih chi ni tawh lo a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu zawhna pakhatna chhanna lo ni sela. I pahnihnaah chuanin hemi. I zawhna pahnihna kha min han hrilh leh lawk la khami peng tho ah khanin a hun thu kha nia. Chu thim a lo thlen lohna tura tawngtai hian kan pumpelh thei angem tih kha. Awle tah hianin Bible ah vek hianin ki hnihin a chhan thei a ni. Pakhatnaah chuanin Daniela kan en chuan Mene, Mene, Tekel, Upharsin tih kha kan hmu a. Nebukadnezzara fapa tia mahse nihna taka history kan en chuan a tupa a nia. Belteshazzara khanin Belshazzara khanin Pathian biak buka rangkachak no an hman thin te chu a mikhual te zu theh nan a hmang a nih kha. Pathian thil serh te chu thil naranah a hman avangin a chung thu chu kut pungin a rawn ziak ta bangah a khup a insai ngar ngar a, patlingpui kha a dang vek a ni tih kan hria, a hlau em em a ni. Tuman chu thuziaka chu an chhiar sak thei lo va, a ngaihna an hre lo va, a awmzia an hre lo a ni. Mahse Daniela Lalpan a thuam a, Daniela chu a koh tir a, Chuanin Daniel-a hnenah chuan Lalpan a hrilhfiahna kha pe ta a ni. Chu chu bukin i awm a, i tling zo ta lo a ti tlat mai a ni. Chumi zan la la chuanin a chung thu a Lalpa ina a rel a chu a thleng dik nghal a ni. Persia lal khanin Daria niin ka hria a, chu chuanin chumi zan vek chuanin i Babulon khawpui sap tawng takin the most well fortified city an tih. Babulon khawpui tluka venhimna ngai pawimawh khan tam lo khawp ang. Bang chhah tak chumiah pawh ral vengtu emaw enthlatu khan dah vek a, tin mi an luh theih lohna tur atan khanin bang piah lamah khanin tui an dah bawk a ni. Chuvangin hmelma khan rawn luh tum pawh ni se tui an hleuh kai ngai dawn a nih chu. Chuan bang sang tak an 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 lawn leh ngai ang a, chumi chhung chuan an lo kap hlum zel dawn a nih chu. Chutiang khawpa tin a a kawngkhar kha thing a ni lovin thir hlang a siam a ni, aw iron gates an ti a. Chuvangin tawn mai mai chi loh a ni ta a, mahse chu chu mak em em mai chu chumi zan ber kher chuanin a lo inkau sa, a lo inhawng sa reng a nih chu. Beitu pawh nei loin Daria khan khami zan khanin Belteshazzar-a kha ti hlum a, Babulon ram kha la ta a nih chu. Zarinah hian kan hriat tur chu Pathianin Zoram chungchanga he thim lo thleng tur chungchang hi chu a rel fel tawh a, kan engtih mah hian a sut tir dawn lo a ni. Chulai taka hnial khanna rawn awm thin leh i Enge awm ang deuh chu. Ninevi pawh tun atanga ni Sawmlia Pathian in ti boral dawn tiin Jonah kha au tir tiraw. Mahse langin an hawi kir a, an pu ber an governor atanga tanin puan pawt thlerin sai puan sinin vui vut leh vaivut in phulin an sual an sim avangin Lalpana tih boral a tum chu a sut a, a ti ta lo a ni. Chu chu chiang takin Ninevi chungchangah chuan kan hria a ni. Mahse chuta pawimawh em em mai chu Jona zawlnei Jona Pathianin a au tir vo khanna kha an pawisa an pawisa an sual an sim bawk. Mihring chu sawi loh ran nen lam khan chaw nghei vek tur tui pawh nghei tur a ti tawp mai a ni. Sai puan kan sin vek anga vut kan phul anga In thil tihsual kha sim ro tiin an hotu pa ber khan bul a ṭan a ni. An khaw nawta an sim avangin Lalpan a thil tum kha ṭhul a ni. A nih leh chumi thleng tur chuanin Zoramah hianin a nih leh chu chu Zoramah thleng em? Thleng lo. A teuh hian a hnai lo zawk. Zawlei te thusawi hi kan ngai nep a fiamthu thawh nan ten an hmang thin tiraw in hre fo ang. Chuvangin Lalpa hian fiamthu a sawi leh sawi loh chu kan la hria ang chu. Kan la hre khawp ang. Chuvangin Lalpa thin ur nei kan ram chungah hian a alh a, engti kawng mah tuk daih chi ni lova a thleng dawn a inpeih rawh tih hi a chhanna chu a ni e. I kan in then kai ang tih kha then kai tum ho hian tam khawp mai a, mi tam tak hi an dah offside dawn a, beiseina an pe ting tang ang a, tun hi maw beiseina in pek hun a ni lova, in ral ring tura in hrilh hun a ni. Kan hre thei a mem aw? Aw, chuan a engemaw ti tin kan in then kai thei mahna tia beiseina dik lo in pek loh tur. Lalpan a rel fel tawh a, engmah in a dal dawn lo, harhna rawn thleng a nih pawn chu pawh chuan a dal dawn lo. He harhna hi chu maw sim duh chhan tlak chhan chhuahna chauh a ni. Chu chauh chu a ni. Umm a pumpelh dawn lo Lalpan. A chhan chu chuta kan hriat tur chu hei hi zawhna pawh a rawn lut fo va. Juda chungchang, Juda ho, Isua hun lai Juda ho chungchang Lal Isua thusawi chu an harh kha Lalpan a hlau tawh zawk a ni. Maw? Chuvangin an hnen, Aw Jerusalem, Jerusalem, zawlnei te thattu, arpuiin a note a awp anga awp che ka duh teh lul nen ni mahse lei duh si lo. A tih kha an duh lo avangin eng nge tih tak? An mit a men loh nan, an hawi kir a tih dam an awm lohna turin Pathianin an mit a tih del sak ta zawk a nih kha. Chuvangin zaninah hian kan hria tur chu Zo fate hian Pathian thu tak kan hria. Thlarau Thianghlim pawlna leh khawihna pawh kan chang tawh. Chung zawng zawng hre chung chuan kan tisual lui zel a ni. Hre lo tisual kan ni lo. Hindu pa tihsual hi chu a hre lo alawm. Khawngaihna awm thei zawk. Maw? Naupan tet atanga Islam bak hre lo, Buddhism bak hre lo tan chuanin chance a awm zawk. Keini chu kan Kristianna ringawt pawh hi kum 130 dawn a ni tawh. Chanchin tha kan dawnna hi. Mahse langin kan sual zual deuh deuh a, Pathian hi kan run lui emaw tih mai turin sual kawng hi kan zawh chhah a, chuvangin kan sual man hi kan hmu dawn. Pathianin kan ram hi tleng fai dawn a, a thlen tur tur chu a rawn thleng dawn a nih chu. Chutah chuan inpeih rawh tih kha tun hun atana thuchah chu a ni a. Beiseina inpeih eng emaw tih tiin kan ti kual ang a, kan tawng a chawnghei te kan tih chuan I chawnghei a i ti anih chuan tha lo nghei la, nangmah tan khan lo nghei ang che. He Zoram hi chu Lalpan a chung thu hi a rel fel tawh a, i a ti danglam dawn chuang lo tih kha kan hriat a ngai anih chu. Chutah chuan kan sawi duh chu Bible ah khawi angin kan hmuh chu chu. Daniela bakah khanin i Lalte bu in en chuanin Hezekia lal, Juda lal Hezekia fapa Manase khan kum 50 chhung Baal rawng a bawl a, Moleka hnenah te ama fapa ngei te kha a hlan a ni, nung chungin maw? Chu pa sualna vang chuan Pathianin a sawi chu, Manase sualna vang khanin Juda hrem ka tum hi eng kawng mahin ka thulh dawn lo ti tawp mai a ni. Chu chu Bible ah hian awm em? Awm chiang e. Pathianin hrem a tum a, engti kawng mahin ngaihdam dil pawh ni se a thulh dawn chuang lo a tih hi a nei ve tlat. Chuan chihniin rorel a nih chu Lalpan. Ninevi chu in boral dawn a ti a, mahse in sim hlo avangin za ngai a ti leh lo. Juda te erawh chu Pathianin sim rawh u, sim rawh u tiin zawl leh tir a tir a, an tukhum chah an chhawn a, an ring an ti khawng tlat a, chuvangin engtin a tih thufing bung 29 chang khatah chuanin zilh zilh pawh a ring ti khawng tlat chu vawi leh khatah tih tliain a awm ang a, tih dam nam tawh lo a ti. Chu chu inziak alawm, tih ziak a awm alawm. Chuvangin Mizo te hian zilh hohna kan tawk em tawk e. Kan ram buai te, tiraw, harsatna hrang hrang inkang tam zia te, mihring kan thih hnem zia te hi kan pul mek tunah pawh hian, tiraw, aw, zu avang ten, drugs avang ten, HIV avang ten kan thi phuk phuk, accident maw, sar thi kan tam lutuk. Heng zawng zawng hi maw Pathian an chhe dawng te awm dan a ni. Cancer ah India kan sang ber, HIV AIDS ah kan sang ber, nupa inthen ah zahthlak khawpin kan sang filawr la zak. State dangah chuan maw divorce rate inthenna rate hi 0.84 te a ni, Mizoram ah chuan 6 point a ni daih. Keini rawn pha e e pawh hian awm lo a nih chu, kan sang lawr lak. Chuvangin kawng tinreng a tehin Pathian dan bawhchhiat loh kan nei lo. Thusawm pek hi bawhchhiat loh kan nei lo. Pathian dang nei suh tih atanga awt suh tih thleng hian kan bawhchhe fai vek. I nu leh i pa chawi mawi rawh tih phei chu kan bawhchhe nasa lutuk. Nu leh pa kut thlak ching te hi sawi tur an tam a nia aw. Police te hi ka kawm thin a, Zoram tawp zia hi in hre lo mai mai nih hi. Keini chu kan hna a nia, nitin kan buaipui. Maw? A nu in a fanu a thunun thei tawh lo vang police min ko tawp. An inchhunga a fanu chu maw bra leh kekawr te nen ringawt tei vut vut a, a nu in a sawisel vaih chuan kut a thlak chawrh zel. Chutiang mihring chu Zoramah kan awm tawh. Maw? Nu leh pa engah mah ngai tawh lo. Chuan Pathian thin ur nei kan tawng baw dawn em? Dawn chiang lutuk. Pathian in min hrem lo a nih chuan maw a thu a ding nghet lo a ni zawk ang. Chu chuti khawp chu a ni kan dinhmun chu tunah hian. Chuvangin inpeih rawh u. He thil hi a rawn thleng dawn. He Pathian rorel hi thleng dawn. Rel fel a ni tawh a, engmah na chhut tir dawn lo va, inpeih mai rawh. Zoram hi chu India leh China hi India leh China hi chu indo turin Bible ah pawh kan hmu a, Habakuka bung khat chhovah khan Kaldai mi hnam kawlh sen tak thudawn tawi tak mahni ta lo pawh nei tuma lei vang pal chhan thin te chu ka cho tho ka chawk tho dawn a ni tih te kan hmu a, a rapthlak tur zia leh a hlauhawm tur zia pawh kan hria a ni. Chuvangin he Zoram hi kan sual em em a, Lalpa thu kan awi duh lo va, a chiang a ni. Chuvangin a mawi tawkah Kohhran te pawn rawng an bawl a kan hria a, hurna nasa a rukru a nasa a nu leh pa thu awi loh a tam em em bawk a ni. Chuvangin a Lalpa duh loh zawng hian Zoram Kristian in tih pawh hi kan awm nasa tih a chiang a, chuvang hian hrem lo hian min chhuah dawn lo reng reng a ni. Lalpa a innghat tak tak te lo chu Lalpa ram hi thlen a ni dawn lo tih hi a chiang ka ti a, Bible te kan han en a, Zawlnei thu ah te, Saikhuma te, Pastor Chhawna te thu hi a kal dik zel mai si a, chuvangin Zoram hi inpeih a harh hi a hun tawh tak zetin ka hria a, hei Pu Sanga hi a lawmawm ka ti a, nizanah te phone ah thu te ka lo ngaithla a, a tang nasa em em a, Zoram mipui hi min hmangaihin min khawngaih ka ti lo thei lo va, Aizawl ah te hmun hrang hranga thusawina ni awm tak te youtube ah te ka lo en ve thin a, ropui ka ti a, zan rei thleng thleng a thusawina te leh a zan tin deuh thaw ti mai ang, zan tin chu a nih ka ring lo va, amarawh chu thu a sawina hi a tam em em a, nizan te pawh dar sawm thleng ka en a mahse ka mitthi a a that tawh lo em avangin lehlam vei lam hi a del thak tawh a, khitah doctor Saireng Liana Sailo hnenah ka thai tir a mei thla khan mahse Pathian khawngaihna zarah khua ka hmu leh thei a, chuvangin heng te pawh hi a mihring a bakah Pathian hi a chuang a ni tih hi ka hria a, chuvangin inpeih kan nitin nunah hian inpeih a hun tawhin ka hria a, Pu Sanga pawn heng te Bible thu a hre em em a, Ziak chi tin reng a hria ang, keini ai chuan a hre nasa ang a. Heng China zawl nei te pawn an indo tur an lo puang lawk vek a, Saikhuma te lehkhabu te kan han chhiar an lo thu dik a sawi niin ka hria a, khami buai Sangkhat zakua 66 a ni maw buai kha? Kei chu Lalpan min hmuh tir ve dawn lo, min thuk ru dawn a ti a, sangruk aw sangkhat zakua 66 hma deuhin a boral ta a nih kha, Lalpan a muthilh tir ta a nih kha. Chuvangin a Zoram Zorama thim lo thleng tur hi kan zawl nei ten an lo sawi hi a dik tak tak dawnin ka hria a. A, hei Joela ziakah te, Jeremia te, Habakuka te a lo ziak bawk a. Chuvangin Pu Sanga sawi ang khan inpeih hi a ngai tawh tak tak a, Pathian a innghat tak tak lo chuan himna hi awm dawn lo an lo ti a, a dikin ka hria a, chuvangin zan in a lo kal zawng zawng teuh teuh u. Zan in atang hian A, Lalpa lam lian sia la, a kawng te kan tih ngil a, theihtawp a thinlung leh tih tak zet a, Pathian thu hi kan rin a, a kawng kan zawh a, a thu awi bawi a, kan awm hi a tul tak tak a ni. A, Pathian thu hi number one ah dah ila, eizawnna hi number two ah dah theuh turin zan inah hian ka rawn sawm duh chauh a ni e, ka lawm e. Oh. Kan lo ti tawp dawn a kan hun. Pathian hma kunin i tawngtai. Lalpa, zarinah hun tha min pe lawm thu kan hrilh a che. Min van hmangaih em. Tu ma boral duh lova. Mi zawng zawng sim duhin min la nghak a ni. Mahse Lalpa tawp chin nei lo erawh chuan min nghak dawn lo. Noah pawh kum za chhung lawng i tawk tawk tuk tir a, i au tir bawk a, tuman an ngaihven lo a. I khar hnuah erawh chuan Lalpa hawn a ni thei ta lo a nih kha. Zoram tan pawh hian tun hi Lalpa au hun a ni. Khar hun a thleng dawn. Chumi thlen hma ngei chuan kei leh ka chhungte hi chhandamna lawng Krista ah kan awm kim em tih hi inenfiah a hun ta. Muang a inruat angin Lalpa chu thutiam kawngah chuan a muang lo. Hallelujah! Hallelujah! Zoram i muang sual palh ange. A hun a hrilh dawn lo che. Chawnga lei vir in a tleh hun a sawi lawk ngai lo angin Lalpa ni chu ruk ruangin a rawn thleng phut ang. In ring rengin awm rawh u. In rin loh hunah hei hi a thleng dawn. Lalpa tu mai hrilh dawn lo. Tu mai hrilh dawn lo. Nangmah awmte tan erawh hlauh tur a awm lo. Nangmah awm lote tan chuan himna awm lo thung. An thih hma chu i veh dawn si a. An boral kim hma chu i um zui dawn si a. Khandaia tihhlum loh pawn ṭamin a um zui ang. Ṭam a la thi lo cheu a nih pawhin hri talin a um ang. Hri engemaw ti tian pumpelh a nih pawn ram sakawlh tam tak a tir ang a, chungte zinga pakhat tal hmang chuan a ti hlum tho ang. He rorelna hi Lalpa awmte tan lo chuan engtik kawng mah pumpelhna a awm lo ve. Pathian hmuh theih loh hmun a awm lo, a hriat phak loh hmun a awm lo, a ban phak loh hmun a awm lo. Chuvangin sim la hawi kir ang che. Zah ngaihna, zah ngaihna a la awm lai hian zah ngaitu Pathian hi sim chungin lo pan ang che. Lalpa, Lalpan a thu malsawm rawh se.